April ni song ni le pani sang ni le somni panga ani a Haryana state a ko pakhat Faridabad a chuan a jingkar ani patling pakhat chu mang angle lauthon mel tak chuan kholaya chuan manmo taka tlan chungin a au kuala an chevel cheng an thenom te chu lo chu khomin thilomzia an zot lai laya chupa chuan tholop lop chungin an nonu bo thole among an takzet thu chu alo hril hloma khotol mi te po chuan mak an ti in angai na an thelo khermai an nonu chinchang le omna reng reng hria tuma anom big silo ti thei nei tlem hlema se an thenom te mong ang taka om mek chu an thei ang anga pui ve chu anin huam em thung ti chuan putar chung te le khotol mi te chuan bozun na chu an thok chanta a mun sang sang ta pa kiltin mai anen fi nu po chuan an mi bo su nu reng reng chu mu tur a om chung lo shil hai tak le bangbu taka anom lai chuan khoi emo atang le khathon pakhat an dong hlau mai le chu le kha thuin jiak chuan bozong tu te chu abar khain thilom zia chu mak an ti kher mai putar le achung te ro chu an le ka mu awang chuan an hadam mel view thung lai si pasal dang uma a pasal ta chung ko chu san ani thu an monu le khathon hi thudik ani rengem hele khathon phena hian thuruk engamo tak chu om lo mo an monu tuna bo an zun mek hian pasal dang tak tak nge kumkhua tong le to lo tura aka hupsak ani zok chu zong zong sha tur chuan he thon thu lungchiat thlak takhi abola tangin kan lo chil ngal don ani tuna mechia achan chin kan suime khi Tanu Rajput nei in Uttar Pradesh state a piang le Salian ani a mechefel le ngil nei tak chungte mangai em thin tu ani chungte bola thamung taka khosa thin nei in mishing dan anga apasal nei hun alo ni chuan a chungte chuan apasal tur o mi chu anzon sak tanta a chutila chun Faridabad a cheng afapa aruntana nupui lo zon sak ve mek tu bup sing tenen chuan anin tong hlau mai anni chu ko hi member pali ni in aruna chuan farnu pakhat ani baka anu le patanen chuan an cheng hova thomna dor anni chu an en kol ho ani zonna berani wa chuan an na po a tha in an thokrim hle a in nuam tak po nei in sumle pa ya po an din mun a chiran lo hle te chun chung ko pani te chu in tong fu in Voitam an fata chung changa indor na le in biak na an nei nu chuan in remain jun somni le pakhat sangni le somni pathuma chuan tanu le arun ta chu nupa chuan in siam ta ani arun chuan an chung ko sung do na chu en kolin pon lama ahun tam zok a manga tanu ero in lama chuan tom chotin ahun zong zong chu anin en kol nan le apasal chung te en kol nan chuan a mang thin thung atira chuan nu pathuk thar te chu an hlimin aruna chung te po chuan an monu thar chu an duat le a masera ro adei lo anin nei atanga chutin thlapo aliam tamman om love aruna chung te mi zadik tak miduam tak ani na chu alo lang chuak tanta thum cham chung changa an du khoplo na chu tanu hena chun an soi lang ta fo moya a chung te hena chun sumle paile rangka chakte thilhu tak tak ta chu dilbel torin anorin annor ta fo mai voi khat mai ni lo englai mai point annor ti ila adikber ome tanu chuan shomati in apasal chung telaka chuan ain thlahung thin hle maya chuti role ro chuan me chi huai sen le pau khau tak ani na ero ubbo tir chu atum bik lo thum chum thanem tak apasal chung ta hna chuan apek to tla wa chuan a chung te phurit chiam saka an hna thum chum dilbel le ero chu atum lo le thung chutiang ni wang chun a pasal aruna chung ta chu a chunga chuan ani telin an torl om tial tiala tongka mai du tok lovin kutte hial an thlak tanta a pon chu po phalsak lovin anin chunga rum pakhata chuan anum shantir mi mai le chenam khowai ta takmil po chuan tanu chu an hungai lova inkoma hanti ti ho phei chu vanara ang hlop ani to apasal te in chunga chuan lamtang reng reng nei lovin na oma are ruhana soipi tur takngil po in tuma mu phalsak ani lo
chuin lian le moi tak chunga chuan zel tang ang chi ani to ani hun aliama thathum lai mai apasal te ina chuan hun amang veta abik takin apasaranu chu achunga chuan anun rongin atorhlel om hle a nitin mai chuan tanu chunga chuan asual tul mai nei in a riat bok tanu tan po chuan chuin chu shamhun ang mai chu ani zota ani nikhat chule vanei thlak takin tanu chuan apasal te in chu tlan chu sana hun tha anei ta hlau mai chu hun tha chu bo pel hlau tak chuan fim khu le man mo tak chungin in chu achu santa a anmani in lampanin anule apa ina nge chuan thilawaruangin atlulut ta top mai achung da chuan ang ting tak lo ngai mo an fanu to na ta chu an thia thim sak ve angem le tanu chu ama hring tu nu le pa bul ngei atleng thei ta chu athla muang e mema achunga thil thleng apasal chung ta thil ti dan zong zong rei tak alu ubbe to chu pakhat ma zeblo chuan asoi fai ta vek mai le thol hokin ain sia aha po adam song song mai apa ta chuan thu soi chu hri thim sakin chung shom na lakata chu an chu zalian ngei do ni angain beisin nen chuan apa chu amel kar mai chuta apa chu alo tong chuk ta tanu beisei lo lam dei chu alo sei chuk ta mau mai nu panuna chung harsat na tam tak atleng thina athei shram chuan in nei na chu von him tur ani tua shram thin te hian hlotlin na an mu fawa pasal chen chu mai chatan amol pho thlakin chungku atlenga mol phon ani tua shram la I tur chu ngeyang te in hole turin alo shil mau mai chu thu tanu in a hriat meu chuan tu bo lian taka chut chot ang mai chuan a nging loya amit tu far zum zum bok anu po chuan hole a tua shram turin alo fui bok tanu nule pa thu oile tun ma changa me chefel taktia mi soi ni rang thin chuan anu le pa te thu chu rilu na tak chung chuan azom le ta a rilu boile hupur tak chung chuan apasal te in lama chuan akir le ta ani tanu din mun chuan chiat lam apan zela anu le pa te chuan an chung ko zom na hum him an du awang chawa lo thon let le an ni ti chu apasal chung da chuan an threchiang hle a ama zung ain an diriam zul sau bok thuam chumdang tanu chung ten an pek ma chuan an fanu chu nasa theyang bara tortir chu an tum dan ani apasal arun ngei po chu abang big lo anu pi thlawang hawan nekin thuam chum chung changa aboi ber chu ani ma jok tuna chu tanu chu moni lovin salang chuk ani to din hun chia to sa naklain tanu chu ama hring tu nu ngei chu achan le a taksa le ril lama torna nasa tak chuan bel sa in tuna zet chuan a chawrawin beisena eng ma mu anei talo apasal chung tala chuan anu bor lawanga atorna te chu ria thiam pui hnekin atorna an bel cha sakreng boksi tanu le achung ta hna tang chuan beisei ang thil an hudon lo ti chu an rethiama anu phei chuan aruna nu chuan tanu chu anina tang chuan anu chuk ta nge ani masefa te hlimna aya chung ko ming chiat law ngoi jok tu tanu chung ta chuan an fanu chu lo pom du lovin apasal chung ta hna chuan hroi le ram turin angin an lo ngen dai mai si thiam lo na le fel lo na engma nei lo ni chunga atu ve ma du lo han ni chu tanu tan chuan anavio angle tuna chuan village council hill in rol alo tulta tanu chu pasal chung ta chuan lak let le chu an tum lo view mai Masa village council lam thutluk na awang chuan la let lo thailo din mona chuan an ding ve thunga tanu chung te po chuan village council ma meu anin rem ta ka wangin an fanu chunga po chuan village council bit mai ve na wang thal chuan aruna chung te chuan za an ngai tura an be sei kha ani a masa an be sei yang chu athleng hau lo tanu tonal chu ani telin azwal tul tamai tanu chu na chung te ngem le thuron angin anin nei na chu von him sham ala tum fana masa pasal me po chuan nupui anga ain kol lo baka saldin hun ai po chezoka a omareng be chuan a be se na zong chu ti bo zovin tar chu hun chu omdona a riat tak lwa chuan pa ngai taka in then chu traberin a reta a chu ti tur chuan a ril ru asiam ta
masevan doina dengin atlak bok le tlat apasalan nu in tanuro manna le tumdan te chu ahun ma in alo shale tatlat mai afapa chu thena zangna dumna la theitin munading ani ti chu a hai big lo anina taka chun tanu chun sumle paile nom sakwa tur thildang engma abai se ngai lova tuna po hin engma abai se lo chu khor khorum shom takatanga chu azalen chi chu abai se chu ani mase pasal chu taru dik lo laklo chuan engkima chethayang ber ngain pa ngai taka in chanti lo dan chu anjong le ta ani chu kong chu arab thlak takzat maile April somni le pani sang le somni panga chu alo thling ta a atir lama kan sei to ang khan patling pakhat chu mangan mel taka kholaya chun tlanin a mela chun hlau thong hle ani chu patar chu tu dang ni lovin tanu pasal arona pa bup sing ngei kha ani a khotwal mi ten thei to pa an pi nu pa in tanu thom le su nu engma an mu zo lo ani kha ni aliama tanu thom riwa reng reng hriat tur om tak lawa chuan a pasal arun chuan police ne na chun report a thelut ta ani police te po chuan thei top chu in tanu jan na chu an kalpuya mase ani tan po bu pol zinga riu jan ang mai ni in tanu chu are awang wang mai si khone moti nuwa chuan tanu chung ta hena chuan lekaton pakhat alo thleng nol maya chu lekha chu atira kan soi ngei kha ani tanu pa chun lekha chu mung taka chiarin a ena chuta tho halin rang takin police station a chun atlan puita ani police ten lekha anhan mu ve chuan tanu pa suyang chin thlerin hel om tam tak chu an mu thei ngal bok lekhaton chu typewriter a chut nei in address le ming in ziak pakhat ma a om lo tanu lekha anga sim chop ni nge in alangta chuti ni chun tanu bongna a arin hel kai masaber tu te chu tu dang ni lovin a pasal arun le achung te chu an ni nge yang tanu pa chu voitam police station a chuan kalin arun le achung te chu thuzot fe tura man mai turin police ne na chuan thuwa thlenin angen fawa police te po chun thataka halo dong sung zelin athu sei po chu om antiview na a evidence engma an nei lo awang ero chuan an man ngut theilo thu chon an lo chang zeloi si tanu bo tang chuan thani la ya liam ta police te chuan bo zon na chu thok vereng ma se thom riwa engma a hriat an la nei lo cheu mai lelama tanu chung te chuan police te chu nasataka pressure an pek vereng awang chuan atopa chuan police te chuan arun te in chu an lu chu tangenge a chumini chuan aruna pa chi chu ina alo mawang chuan police te chuan thuzo fe turin bup sing chu station lama chuan an kalpuita ani atira chuan bup sing chuan an monu chungchang chu engma a hriat anei lo thu chu soin atang na sa hlea anina tangin atlan bo ni ti bak chu engma a hriat anei lo ni in a soitlat masen mani bakrin hel tur dang anom miu lo ti hriain police te chuan beidon san an tum bik lo film gur tak chuan zo na chu an zo chun zom chara an thiam na le theina te hmang chuan an ve thlem reng bok atopa chuan bup sing chu atong ok ta lo thei lovin an thil ti sual chu apuang ta ani police te chuan tanu chung te chu rang taka bepop ngal vatin JCB nen chuan tanu pasal arun te in lampan chuan an kal tanghala an vatlen chuan anin bulmaya ramruak chu an lai tan tanghala filsom velai thuk an lai nu chuan tanu ruang ngei mai chu an mu chok ta ani bup singa in puan na ha tanga alandan chuan April ni somni pakhat sang ni la somni panga at thil thleng ni in chumini chuan bup singa nu pui somni chu an sung te in lama chuan in nei na mangin akala afapa arun tanu pasal po chu na thokin achuk bok ina chuna male afanu kajal baka tanu chia chu an oma chumi hun chu ram chang ala in afanu le amonu chu jusa sleeping pills apol sa chu a intir ve a reilote nuwa an ni po chu an mani room ve a chuan motorin an kalzwing hal mai bok remoi to nga nu chuan tanu room a chuan lutin har salo takin tanu chu awat hatta a aruang chuin hnoilama chuan hnuk thlain pona chuan thlan khur alaya
chulai hmuna chuan a phum ta ani atu kaloni chuan amonu chu abotin an thenam khaweng te ma a lem achang zui ta tu mai an ring hlel lo ani kha thuam chung chang ani tin mai boina an nei thin chung chang chu soin rilru le taksa thlinga ngai sak tanu in ato thin te po chu asei chuka tanu la chuna pasal a then nuwa police report atum thu in avo vereng thobok nen chungkwa boina umreng mai chu tire adu awanga thattamai ni thu soipa in midang anin rol velo thu po asei lang telbok police te chuan bup singin puana chu an oi maya thutlinga an ngai saklain tanu chungte aro chu an min thei tatlat lo patling kum sumnga palimi chuan hunrei lo te chungin an fanu chu atha nuwa in chunga tang anuk thla a fit somlai thuk lei alai zo vek nuwa aphuma ama chuan avur le vek thei chu thilni theya an ngai lova police te hna chuan thil thei ani lo thu le midang in rol ve an om dia an ngai thu an seiro chuan police te chuan an beng khon du tareng reng lo mai mase tanu chungte chu an be dong du big lo police te nan thusui an ngai paimo sak du silawa chuan commissioner hna an kalta mi maya ani puina chuan case chu chuinon le anita ani police te chuan case chu chui thala in ama sabera chuan tanu thi zana aruna le achung te phone location chu an han chui tan ta a chiang ta ka an mu chu tak chu aruna chu ani chumi zan chuan anin le avel chu achu asan reng lo ti police te chuan ching takin an ri a bup sing chuan do ching tak alo soi ani thudik tak ni ta chu April ni som panga sang ni le som ni panga a tanu in arun thena tumani ti an riat khan an chung ko chun in thurualin tanu chu da that an lo tum dei towa hunlem chang an lo mel reng to zok alo ni April ni som pari jinga chuan bup sing chuan anu pui chu an chu te in na mong tur chuan mundanga a ruai choka alo ki le nu chuan tanu phum na tur lei chu alai tan ta ani tui che paina tur ani te in midang hna chuan asoi tlat thung chutiang khur chu an chen hmuna chuan mang an tam em awang chuan thenam khaweng te po chuan rin hel ena an en lem lo ani ti chuan April ni som ni le pakhat chu alo thleng ta a nu ber chu in leina lama ala cham khomona wangin ina chuan a velo ti lo chu midang zong chu anom veka police ne na alo sei to angin chumizan chuan bup sing chuan juice le sleeping pills chu apol ngei bok mase tanu in tura chu chuan ani thung tanu chu reilo te nu chuan room lama alutin amuhil ngal thoya ni kho engma a hriat tak lo nu chuan an ro mana ti puiting tur chuan bup sing chuan room a chuan alu chilta a afapa arun le afanu kajal ero in hnuilama atir thlathung chutia room chunga amonu ni khoshalawa ommek reilo te hnuwa hamit thin mai to tur amu chuan ngai to na sul dang chu apule ta afapa nu pui ngei mai chu achak na hri thlak nan chuan amang zui ta ani heti la hen tanu hi ala thilova ni khuwa achalo chop ani bup sing lo chule hnu chuan arun chuan tanu chu athinga yam ti chu alo zot wata apa chana chuan thlamon zo lo nge man mo ta ka room chunga chuan tlan lut vele in tanu chu scarf mangin na takin avarek vele ta ane apa che dan ero arun te unaw hian engma an riat puilo April som ni le panni jingdali alo rik chuan kajal chu pona mi an umle omlo en thi thlai turin apa chuan atir chuaka an pa fa chuan tanu rong chu zonin an khurlai sa chuan an phum ta ni chuta mai chuan an ru hmon na chu ala top lo tanu chu ama du thu nge tlan bu anga lantir ani lo chuan engki ma mo phurtu tur chu an ni ti chu an ra chiang le a chumi hun la la chuan arun chuan in chu san ngalin anin kongkhar malam chu kallova da in bup sing po chuan amut san veta ani zing alo ni chuan athoma in amonu chuan in a chu asana abo ani ti in thanam khowenga chuan tranpui tu azong ta a engkim fel fai ta kare lok ani angin an ro man na po a fel fai ang reng hle ani kha mitam tak chuan dot ani ti an threu lo reng bok April ni som hi panga chuan afapa chu tanu bo report tur chuan police ne na ala tir ta deu dewa an thanam khoweng te chu an bum chiang hle ani mase thil ti sul tu te chu engang poin fing ma se
chet sulna alo nei lai khut chin tulmi lova tanu lai khathun lem chu ama ngai chuan siam chopin typewriter a chuan a thuthlapa tanu chula damin ama du thu ngaya mi padang anga halantir chu atumber ani aru manna chu a hlotling tlon te ulaya ma se tanu chu ta dil chut na le thil chik pe na zara a hlotling tlon ta lo hlop ani thudik engkimalan chian hu chuan bup sing chu man ni in police te chet mon zara arun ero atlan bo man hlau thung chanchin tharlamber ka hria dan chuan tuna hian arun hi lajon mek ni in bup sing case po ko thutuk na top ti chu alani lova shemna na tak ator ngai ero be sei photang thuthar ong vele lo update le kan tum don ania